henu hi athil ton pa ngai lo tak mai tun tu ma hian kan endon ani Please don't charge me, but I don't want to go to jail. khongai na tur phot chuan ka phelvek mayang min ngai dam ro jail tan ka du lo tin police te hena hian angena jail atan lo na tur ani chuan engpo ti a huam thu a soya ahun hmalam dewa hian henu hi party na hmuna afakala chuta tonga kan ho chu ni na langa aka khal chu lo ti dingin a document engenga mo chu alu expire to a chu police te hian thatakin an han cheka an han khil boka ani point pa ngai takin adong song phota I said your fake cut scared me when I walked up. Oh. Forgot tomorrow's Halloween. I'm like, oh I boy. know, right? amma to ka fel fai de walo malawang chuan a license to dealin ti dan an ngai to chotan ta Tags on the car expired back in March Yes, sir. or April. I'm sorry, and your license is suspended. chu lo chu a chan dang poimo tak mai an ti din na chan a om lia police hian a tong dan le angwai dan te chu aring hlela imit menga dula I o zoi boka engthil ngei ti an han tia henu hian zanin chu ka chaw dewa thian te na ka lenga chu zong chu ni e ti na changa ma se police na chu bu man hak dew ne mai thei test chu hang an nei ti ga I ke in sin han ding te I taksa tingil la ti te ti chuan kong puya line ngil tak om hi han zo chin te le ten ti ya ti chuan a top nan he line hi pen puwa I zonga chuan I ke velam khain I le hoyanga ngil takin line hi rap le cha to le an han ti ya chu ta pen ko chu pen ve ma ya ma se ki khat khai chunga le hoya line ra fu le chat kha a har sa ta dewani Like that? How did I explain that? You took Okay. chu ta test dang an nei le leka a fail ta zel maya ti chuan man na ngai ta zuin chunga motor an khala wanga man ni thu an khila ma se ka rui hlei nem tin an pha a station a kan kal pui phot chenga ti chuan thu kan zo fiat don che nia an han ti chho che chu henu hi a in sum zo lo tan ta ni ama hi Switzerland mi ania etia thu buai nei chuan a visa nei na tuak dona US a om zealand phal lo hial a lo wangin ngai dama deal tamol mol maya I'll do everything. I promise. Sir, I'm from Switzerland. I can't have a DUI, please. I don't want to get out of I don't want to get kicked out of Wait until anywhere. malse police te hian a ham chiang kha I ha manga chuta chuan I roi le roi lo chu a chiang mai dona lom ti chuan I lo roi lo ani te chuan I zalen le mai dona lom ti nan khila ma se henu hian a ham khre dewa niang ngai dam deal chitin reng in a deal ta the jail, I'm going to give you the opportunity to submit to a breath test, to blow in a breathalyzer. That is your opportunity to show me, prove me wrong, prove me that you are not drunk. atul phot chuan keng kim hi ka hlim pekanga jail kal ka du lo nia tin ngai dam deal ta ni ma se police te hian in phel chu soi lo thom no an ron la atak salang nem deuh te chu an khum thena chutin kan ngai dam ve ngot thei thei nem station a kan khoi phot chenga chu athula lom tin khoi tu nen bo sei ta ni ngai dam adil na sat em awangin an han hul pia le a ente zanina thil thleng hi kan sual khrem wang ani bik lova zuin tuwa thotlung nei siam lai khan khata tong dai to khan a in tron to ni keini chuan kan na kan thoka dan phal lo I khia keini na kan du duwa kan ngai dam thei ani lova angai dam thei tu bula ngai dam nila dil zok ton nia an pilea motora anda luta aka kan han chik chuan whiskey bomb te te pani in zo hlim chia ti khia tak chu an hu poka evidence chiang ta viau mai an se zel dan chuan station a thlen nu po hian ham tur chu a ham du tlat lova chu wangin police te hian a chung chang thu ko na ngai tu ani ma chu zel lama an thon ta mai ni he thil thlen dan zong he police te hian an report veka ti chuan an hu deuh hian a video hi a viral ta chiam maya
mi tam tak chuan police te hi an faka an na an tlim hle ni an soi mei chenung chang hi a moi lova police te po thlem du khopa khusa hi an tem deuh vek ani he til thleng hi kan ron ma thleng ni ta se mi tam tak chuan police te hi kan tem chaw ka rin ong engwang mo kan ti chuan a video an lak saka bang hian mizo te hi chu kan fel ang renga khongai tur te hi kan hmu thei khop maya dan bo chia nom poin dan bo chia kha kan khongai tlak zela a zong zong chuan ani bik lo mai thei ma se danang taka chet la kan iton chuan khongai thlak takhi chu an omangai nge nge dan hian a khongai thlak e mai ti in anam nu top thei lova angai dam top thei bok hek lova angai dam thei tu le remna ti nyam thei tu nen an thlen ma chu mi hun lo nga ga zela emo lock up a emo an lo nga ve mai angai thin atlang puin traffic bika hian dan pal zu thi kan chiang le zual keipo kan ni tho chol ni ate hian biakin a hlan lo awangin le chol ni ate chuan kan sam te kan lo siama helmet khum lo mai te kan ching khom mai danang taka chet lak don chuan dan chu kan bo chia ni rang mai ma se kam police te po an fela a hun le mun a zira en diam mai chang la tam ve tho mai chuti lai na hun le mun a zirin man nge ngai te po an tam atlang puin traffic rules bika hi chuan in ngai dam mai hi kan be se tlang puya dan bo chia thum kau ka wa po kan ngai serious lo deuh ni na langa traffic police huat te po kan nei pha fo apoi mo beka chuan ngai samwang le ngai poi mo lo hum banga dan bo chia thi atam beka ama ko chu ahun le ahun a zira ngai hathiam mai thei chin hi chu police te po hian an hathiam via ba an ngai hathiam ve viang chuang ka hria khodanga enge indin hun chu ka khado nangin apoi mo beka chuan kha video kha uluk taka kan en chuan police ho khan oka vin an mang me lo trong kam ngei om an mang lo boka trong kam chuang tlai an chak chuak lo bok dam dapin boina an chung fel beka ni papor tak chuni ta se an dam ta thongem chu ka khelawa ma se kan en china na kha chuan en ton tu dam khop mai trong ka dam dap le ngai thlang nuam hi a zom fo thrin engam ma he nang kha at dinge ting hal deuh pong pong hi chu thiam lo zok ma ni la angai om du vio nia ole hei si phir kau than lo turin ga im bua sai me ka hei kan boi map khop mai oh hei kan boss ber ming te po man mol tu ga in chui hei tun lai kho vela chuan eng po ti do de la model hin mang zela hei ke ni po kan group chuan in model chelau tak tak mai kan ne ya hei nula nen si ni ya hei unu te hoi ro le hetlama khai wai lam ai urin chuanga hei uval puya hei uval puya po hi zai turan nia kan zai thiam nei an nia amaro chu kan kau ran to turi angai poi mo ema wangin a zai tur po kan sela hei kan bula rom kal theidona kan lom khop mai hetlama kan miril te lo ma oma hei ani an sabat school akai shwai dona a ngal helom to khop bin ka sia ngay lâu tu na hian in nui te uti ka te hau kan hak mek a anon thleng tre pa hei buang a po buang ai zai don tro eng lang ai sak don leng fe swang ti pas don hei kan zai thiam nei ani a chol mun lama tanga kan una wani mình tê po cái té sa khiu mang mai che phat mai uti ka te kan ngak me ka ni hi aron sapui che rui don nge muang deu na ka